tuk chok nom ule vain nun kong roi tua tan ngali suwa te khin thu te parukna bu chi leitha hunatla chungchang kan zir ho don ani pathian thu mathai bung som le pathum chang ri le chang ku thu hi ka han chiar le masa anga uluk takin kan lo ngai thele don nia tin a then leitha a atla a then khat ale zate then khat ale somruk te then khat ale somthum te in alora ta a tu po beng nei chuan rero se ati a lalpana thu mal somro se amen le kanlali suan bu chi the thu atanga minjir tiratum atop na ber apalina kan lo zir don ta a helaya hian he bu chi the te khin thu a hian bu chi hian pathian lalram thu a entira atlak na le hian ado thleng mi hring thin lunga entira ni ti kan sui to kha bu chi the tlak na masaber kong dunga tlate ado tu pial tle patlate apathum na nim hling nei zinga tlate khan pathian lalram chanchin tha chu hria in du venge ni in hrema sela ama ero chu atlak na thin lungin azir thlot lawa wangin ara lavin puitling lavin ariral zota ani ti kan zir to a voina kan zir tur bu chi the thu apalina ero hi chu apoi mo em maya bu chi the leitha a tla ero hi chu adana dangdai mayani pathian thu kan chhirta ka khan fi takin tarlan ani a leitha atla chu atlak na leilungin azira wangin bu chi mal khate po kha ale zate ale somrukte ale somthumte in aron ra pung ta hluai mayani he thuila li suan angai poimo hle maya chu wangin tu po beng nei chuan rero se ati hialani kha helaya lali so te khin thu hi a khil fiana ama lali so vekin kan chhir tak hnung lama khanin asoya mathai bung somle pathum chang somni pathuma ama lali so nge in a khil fiana heti hianin asoi ngalani tin leitha chunga the chu thu chu benga hria a angai na hrebok hiani chumi chu arange ya then khat ale zate then khat ale somrukte then khat ale somthum te in apung chin atiani ole helaya hian ngai to zingai poimo em omani leitha atla buchi chuan pathian lalram thu chu benga hria a angai na hrebok a entir ta a amma mi pathum te khan an bengin an hreve vek thona a andang lamna chu angai na hria ti hi alonita ani avan poimo em ti chuan angai na hria ti taka hi zirchian alo tulta a enge angai na hria ti hian ako a entir enge omzia ti kha kan hriat apoimo ta em mayani bible atarlan dan chuan angai na hria ti ya mizo tunga kan lelin hi Greek Bible lama chuanin suniais ti in athumal hian manga suniais ti chu saphovin to understand ti in anlet linga mizo tonga kan le lindon chuan khethiam ti emo angai na hria ti emo a omziaman ti emo ani na muthiam ti te in ale lin thei vek ome ti chuan bu chi kong dunga tlate pel tleb leipan laya tlate le tim hling nei zinga tlate chuan pathian lalram thu chu an bengin an hreve ngei takna a hlutna le a omzia an hrethiam phak lova khovel thil lama an tlan san dai maya ti chuan engma lova pathian lalram chanchin tha chu an sot pui lova enga ma an chan lo ti na ni chu leitha tla ero chu an bengin pathian lalram thu chu an hria a omzia le a hlutna an hmuthiama
thil dang zong ain an thlang chat maya chu tianga pathian ram chan chin tha du tak tu te le khalel ngoi tu te a chuan an nuna ron thang chovin ron du chho zelin aron ra chuak ta a an ma ni nuna tanga pathian ram chan chin tha ron ra chuak chuanin ale zate ale sumruk te ale sum thum te in ara aron chu a aron pung ta ni ti kha kan hu theita ani voina hian pathian ram chu he zorama hian din na ni to a amai ro chu bu chi the kong dunga tlate pel tle pan laya tlate nim hling nei jinga tlate angkhan pathian thu hian kan nun chungril tak hi alua phak lawa wangin in khom fo si hian pathian laram thu chu kan thinlunga hian khovel thil sum le pai zu le sa nom chen na kan ti tele ro puina lem le lal na te thu nei na le kan ti sa je hianin adi paral thina ra theilavin azi ral thin ani ti safa tam tak hringin tharau fa kan hring theilawa hi abul ber chu kan nona pathian thulut na le apoimo na kan man fu tok lawa wanga pathian thu kan palzut na ra ani ti kha aron lang ta chat mai ni chuwang chuan voina hian unau du tak kan nona pathian lal ram thu in mun poimo ber achana lal thu in za allo a ama chi na tak kan nei theinan kan thinlung hi leitha kan chantir apoimo ani chumi tur chuan thu oi tura pathian ne na intuk lu angai ta a pathian ko tatluk lu angai ani ti chuan ra tam tak achu anga ahlok na chu chung ko ate khotlanga te rama te lo lang anga pathian ramoi takin alo lang fi anga kan lom tlangang kan hlim tlangang kan in ngi tlangang kan in mangai tlangang kan in du sak tlang to anga in isik na le in elrel na zong hi pathian ram chan chin tha hian aron le thal vekanga in mangai na le in du sak na community Shalomik society kha he khovela nge hianin aron ding chuak don ani chu pathianin khovela aram din na tumdan po ani reng ani hei voina hian kan zir chole theu apoimo in ka ria a kan thinlung hi bu chi the tu ina bu chi a the na leilung anga kha ani tlata wangin pathian thu kan nuna that taka dong song tur chuan kan thinlung hian puluk taka pathian thu amamo ajiate an chungkua an bo ruak siam nuam turte khotlang bo ruak siam nuam turte ko ron bo ruak siam nuam turte a pathian thuina an ne masakanga ya chutiang ang chuka mamo ani ti ria thinlung taka pathian thu kan ton son chuan kan nuna hian pathian laram chan chin tha kan lo don to chuan ara tam tak achu theidon ani lalpana thu kan zata nalsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu kan lali suate khin thuwa bu chi the thuwa zirtur kan nei te kan lo zir zota tu kina hian i hroina kan chana lom thu kan soya tu kina kan zirlai leitha atla he thua tang hian zirtur tam tak kan nei kan soitak zong te khanga thatu ten kan sot pui nge theina turin nangin kan zatan mal som hang che i khongai na i mal som na lali su pengin kan ti le amen